September ni sarih 2025 zanah khianin thla khi thisenah a chang dawn a, engvanga sen nge ni tih te, khawi atangin nge a lan dawn tih te, khawi ram atangin nge a lan theih bik dawn tih te ngaihthlakin tum chhin ang. A hmasain thla sen chhan te, ni tla tur leh chhuak tur sen chhan te hi thil pakhat thlentu a awm a, chu thil chu ngaihthlakin tum phawt ang. Ni atanga eng rawn chhuak chi hrang hrang te chu kan khawvel atmosphere a rawn thlenin a try darh ta thin a, heng eng zinga rawng pawl hi try darh hmasa berin chhunah chuan van khi a lo lang pawl ta thin a ni. Heng eng zawng zawng zingah hian Rawng sen leh serthlum rawng chu kal thui berin a ṭai darh har ber a, he rawng pahnihte hi ni tlak dawn leh chhuah ṭan tirhah ni ah khian a rawn lang ṭhin a ni. A chhan chu khawvel pangper aṭanga ni kan thlir vang a ni a, ni kan thlirna pangper aṭanga hlat sawt vang a ni. Ni chu a hlat tak sawt avangin ni eng zinga kal thui ber rawng sen chu kan hmuh phak chin a lo nih tawh avangin ni tlak dawn leh chhuah dawnah hian ni khi lang sen ta thin a ni. Thla thisena chan hi thla awk lem chi khat a ni a, kan khawvel ni leh thla inkarah chiah a awm vang a ni dawn a ni. Nimahsela khawvel hlimin thla a hliah thim vek ang erawh kha chu a ni dawn lova, ni atanga eng rawn chhuak zinga rawng sen leh Serthlum rawng khawvel pangpera kal tlangin thla khi a chhun sen dawn a ni. Chu chu kan khawvel atmosphere avanga ni chhuak leh tla tur sen chhan ang chiah kha a ni dawn a ni. He thla sen hi khawvel mihring 77 ina hmuh theih tura chhut a ni a, minute 82 chhung sen tura ngaih a ni. Asian khawmualpui Australia leh Eastern Africa, Europe ram thenkhat atang tia lang tura ngaih a ni a. Hetia senchhanah hian NASA te chuan ni eng kal tlang vang chauh pawh ni loin van boruak vaivut leh chhum leh tlang kang khu te avanga sen a ni an ti bawk. He khawvel hlimin a hliah vek loh. He thla sen hi zan dar 11 atanga 12 bawr vela thleng tura ngaih a ni. Awle he thla thisena chang hi kan Holy Bible hrilh lawk kha a nia. Heng thil thleng zen zen lo lo thleng thin te hian khawvel tawp a hnaih tawh thu ringtute tan hriat a tha awm e. Khuarel hi siamtu ruat sa a nia, a thlen chhan te chu kan hriat avang hian a mak lo chuang lo. Pathianin sen tura a tih khawvelin Ni a hel dan atangin a rawn ruat a, a sen mai a ni. Heng thil thleng te avang hian ringtute kan din ngheh sauh sauh theih ngei beisei ang.